ti le lum ti chu akal mangai nang renga tongkam tren khata phei chuan du zo zo ka man mai thei emoti mai turania ain an chia lo dani an chui don tiang lir kan han ti chuan thil phek bial leya kalson cheson ani bera thil phek bial chu theng te oma theng chu atung zong in konga te kan lir the ani lir ni phunga chuan a phek bial si akok ni na lang tulai lir kan neya a lir na lai tak ake chu a pheka a bial bokani motor te kan han mel hriat chawa khol hmanga ti kal ngai chi reng chu lir thei kan tia a lir na lai zel kha han en chiangila a pian zia chu a pheka a bial zel bokani man lain lir biang an tia mau phel an han kuai kul papa abia an han kuai bial papa kual chuak papinan siama chu belwal tron anga tronin an tron bial ta papa no pangin an lir turan siamania a kual chua pap awangin a bial that chuan a lir du em ani chuan lir chu a phek ni kher lowin thil kual chuak alai korong poni thauti na ni chu aya tlema changkang deuh hret chu cycle ke man tlak to lo te nia chu tiang ba ka chuan thil kual hrim alir thei chi kha no pangin infiam na tan an hmangna sa thina khal lir ten tia vuak lir tinom boka vai tonga motor soina gari ti hmang mai ponom bok lir kan han ti chuan thil phek bial emo thil kual chuak emo abial tho ang chi kha kan hmang ani chu lir manna ani lum kan ti chuan atlang pui thuin thil sakhat a phek ni lo amum lampian hmang nei ani lo poin taksa nei lama ni deuh zela lungte kan lum theya mi hring po mun oya chuan kan lum fo mai mun sang atangin hun hiam lampana che thla kha akalakal lemo atla ne mote ni ngot si lo chuan ramsa po mi hring po lum ti vekania thing po lum theya motor te po lum thin lum kan han ti hian nun na nei le khol hmanga che thei chi ya chuan mani du thu ni lawa che suala kan hmang bera mani du thuwa oi panga lum du churam sa ponom kher lawanga motor po kan khal chuan ake hmangina lir ani phota ma se kan che sual puiro chuan oya te kham oi tak taka te alum ve thungani ani dan tur panga anga chet khan alira a chet suale ro chuan alum ani chu lum biang om le lir biang ang deuh bok khan chang el bul sui mum te no an siama ti khan an sui muma no pangin an chai thin ni tin chai chun te po ma amum lampang ani ya chu no pangin thria hling ten an chai thin ani chu amum lampang rong kai ani vele ani an chen na hmuna zirin soidan in ang teuh deuh lai chu om thei bok ma se lir kan man chuan a phek bial emo a kual chuak emo ni bera lum ani ro chuan amum lampang chi ania tin amum lo chuan taksa nei mi hring te ram sa te an ni le a tin motor a te po kan hmang bok ani chu